US President Donald Trump-a nupui Melania Trump-i nalhzia hi khawvel thuthar thehdarhtute chawtui ber a ni a. First Lady a nih hmasak zawk ai khan a vawi hnih nan a nih leh hnu hian a nalh zawk titu pawh an tam. A chhan nia an sawiah chuan a zahawm zual tih a ni. Trump-a boruak an hria a, a rikin a ri buan buan a ni ber a. Chutih rualin Trump-a hming an lam apiang deuh thawhin a nupui nu hleitling leh hmeltha zet a thuam engkim inhmeh em em thin. Chhungpui nu tha tak ni bawk Melania hming hi a lang cham chi. Pasal tha tak phenah hmeichhe tha tak a awm thin a, US President thawmna tak phenah pawh hmeichhe nalh tak a awm. Tun tum chu a thu ber chanchin ni lovin a thu ber aia thu zawk chang nei fo tur saruaka thla la thin atanga US First Lady ni chho ta Melania Trump chanchin kan rawn tarlang dawn a ni. Melania Trump hi Melania Knauss tih hming puiin kum sangkhat zakua 70 April ni 26 khan Yugoslavia ni thin Slovenia ni ta a khaw pakhat Novo Mesto ah a piang a. Kum sangkhat zakua 70 khan a hming hi German tawngin Melania Knauss tiin a thlak. U hmeichhia pakhat neiin a pa hian fa hmasa a nei a, Melania hian nu hrang laka a unaupa hi a la hmu lo. A pa Victor Khanaf hi sorkar din car leh motorcycle siamna a enkawl tu a ni a. A nu Amalia hi naupang thawmhnaw siamna hmunpui Zhutraniska a thawmhnaw thui dan ilo ruahmantu pattern maker kan tih ang hi a ni. Kum 54 a ni tawh chung pawh a nalh bang loh Melania hi a phur thut avanga modelling lama kal a ni lova. Kum naupang te a nih laiin a thiante nen naupang thawmhnaw fak mawi nana buatsaih fashion show ah a lo tel daih tawh. Khawvela nu zahawm ber te zinga mi ni mek hi a seilenna hmun erawh a chhuan awm fahran lem lo hle. Sevnica chuan hnuaia mi rethei te tana an sak inah a sei lian a. Chu a chhapah a pa hi an rama Pathian awm ring lo te party an tih mai, League of Communists of Slovenia ah a phusa pawl a la ni zui. Melania erawh Kristian niin Catholic ah baptisma a chang a. Kum 2017 a Vatican an tlawh tum pawh khan an kohhran tawngtai thi Rosary kengin Pope Francis kha malsawmna dil sak turin a ngen nghe nghe. A tleirawl hnuah inchhawng hnih neia an khawsa ve thei chauh a, high school a kal lai hian Ljubljana khua in tha tak chhawng sang ve takah an khawsa tawh. He khuaah an awm lai hian Secondary School of Design and Photography a zir a, University of Ljubljana ah kum khat chhung Architecture leh Design a zir bawk. Mahse, a zir chhuah hmain a chawlhsan. Kum nga mi lek a niin modelling lamah bul a ṭan a. Kum 60 a niin Slovenian fashion photographer Sten Jerko hmaah intheh ṭhil ṭanin eizawn nan a hmang tawh. Modelling lam a luhchilh hnu hian a hming tawpa Knauf tih chu German tawngin Knaus tiin a thlak. A nalh em avangin mi mit a la hle. Kum 18 a nih laiin Italy sumdawnna khawpui Milan-a modelling agency nen inremna an nei der tawh. Kum 22 a tlin kum, kum 1992 khan Jana Magazine in Ljubljana ah Look of the Year contest an siamah pahnihna a ni a. He inelna a tel pathumna chin chu khawvel zau zawka intheh lar thei turin International Modelling Contract pek an ni a. Hei hi keini pawhin mitla dawn dawna kan lo thlir theih phahna bul pakhat a ni. University of Ljubljana ah kum khat a kal ve chauh tiin englai pawh a thawmhnaw chhuak thar awmna Fashion City an tih mai Milan leh Paris a fashion house atana a inlan thin avangin zirna a chhunzawm thei ta lo. Kum 1995 khan Metropolitan Models neitu te zing ami Europe a model zawnga feh chhuak Paolo Giampoli nen an intawng fuh ta. Giampoli hi Donald Trump a thianpa a ni nghe nghe. Giampoli hian Melanie hi US chhuk tura sawmin hun remchanga siamsak tur thu a hrilh a. Tichuan kum 1996 khan US ah chhukin New York khawpuia mihring bit zualna hmun Manhattan ah a khawsa chho ta a. Manhattan ah hian thlalak thiam Matthew Atanian nen Union Square a Zeckendorf Towers ah in an inluah tawm ta a ni. Kum 1996 bawr chho hian Melanie hi ti deuh keng kunga thlalak lamah a lar hle. Kum 1996 January thla khan French mipa magazine kum 2006 a an tih tawp tak Max a tarlan atan model dangte nen engmah thup nei lovin thla an la. Kum 2000 January thla khan GQ magazine kawm atan a tih lanah silhfen inbel a lawi nei lovin thla a la leh bawk. Hemi tum hian lunghlu atanga siam thi leh banbun inbelin sahmul nem chi atanga siam mutbu chunga bawkin kum 18 tling tawh te tan chauha en turin thla an la a. Thla an lakna hmun hi a pasal ni mek Donald Trump a thlawhna Boeing 727 chhung deuh vek a nia, pawn lama lak pawh a awm tho. A thlawhna ah saruaka thla an lak chungchang hi kum 2016 khan Donald Trump chu zawh niin Trump chuan Melania hi model hlawhtling ber te zinga mi a ni a, vawi tam tak thla a lo la tawh thin. Magazine lian tak taka tarlan tur leh a bu kawm ngata tarlan atan pawh a lo la nual tawh. Ka thlawhna a a lak te kha Europe magazine a tarlan atan a ni. Hetianga thlalak hi Europe ah chuan an chin than thil pangngai ve mai a ni, a ti. Melanie hian kum 2010 khan ama hming chawiin tlereuh chi hrang hrang siam leh zawrhna Melania Timepiece a kalpui a. Hemi rual vek hian Melania Skin Care Collection siamin mi hausa te chauhin an dawr phak chin dawrah zawrh chhuah a ni. Kum 2016 a an tarlan danin heng dawr pahnih te atang hian kum khatah dollar 150 leh dollar 9 a la lut. Kum 2017 khan a hming chawia bungraw siamtu company pahnih te hian an inremna an ti tawp ve ve. US President atana a pasal an lak luh hmasak zawk nia Melanie chanchin an ziahna Official White House Biography-ah a hming chawia sumdawna kalpui chungchang hi tarlan ni mah se, a company hi a tawp tawh bakah First Lady hian a dinhmun hmang tangkai nia ngaih theih tura hlawkna uma thil kalpui a duh loh avangin a chhunzawm tawh dawn lo tiin an note reh leh. Melanie hian khualzin pangngai te hman thin visa hmangin Slovenia atangin US a lut phawt a, a hnuah hnathawh phalhna H-1B work visa pek a ni. Kum 2000 khan thiamna bik nei te hnena US a awm phalna EB-1 program hnuaia an pek thin chu dilin US a inbenbel phalna pek a ni ta a ni. US a inbenbel phalna a neih theih dan hian tun hnu hian sawisel a hlawh hle a, chanchin bular tak tak te pawhin an sawisel. Politics huanga inbeih nan rei tak chhung hman a ni. Washington Post phei chuan US a a inbenbel dan chungchang hi tarlangin hetih hun lai hian a thiam thil leh theihnaah midangte aia chung chuan bikna a nei lova, engtih puia emaw a intheh thil a. Bawngkai sikret fakna Times Square-a an tarah a lang a, Sports Illustrated-ah tuihleuh kawr hain a lang leh a ni mai. Modelling lamah pawh eng chawimawina mah a dawng lo. Chuvangin tu emaw thil ti thei takin sorkara an nawr sak aniang, an ti. A pasala campaign pui lai khan US a inbenbel phalna a neih dan chungchang hian khel a hlawh a, zawhna a dawng tam. Slovenian hmeichhe hmel tha chuan dan ang thlapa a neih a nih thuin a chhang a, mahse chanchinbu mi thenkhat chuan hei hi dawt a ni, an ti thung. Associated Press chuan Melanie hian US a inbenbel phalna hi modelling lama vawisawm a inlan hmangin a nei a. Mahse hetih hun lai hian US tlawh phalna chiah a nei a, hnathawh phalna pawh a la neih loh avangin dan a bawhchhia a ni, an ti. Kum 2006 khan US khua leh tui nihna a nei a, a nu leh a pa te pawh a awmna hian a hruai thla zui ve ta a ni. Engtin nge Donald Trump nen an intawn? Donald Trump nen hian inkhawmpuina intawng an ni lo phawt. Trump-a hi tun hma chuan huau huau lawm ve tak. Sumdawnna leh entertainment huanga mi hlawhtling, a mit it zawng apiang hlah lo mi a lo ni tawh thin. Kum 1998 September thlaah hetih hun laia real estate lama milian pati phet phut, meng no ru ve thei tak Trump-a nen hian party naah an inhmelhriat tan a. Mahse, hemi zan hi Trump-a'n cosmetic lama sumdawng hausa Norway nula Celina Midelfart a hruai zan a lo ni kher a, a mit la teh mahse Melania hi a duh angin a hnim hnai thei lo. Mahse, Slovenia nula hmeltha lakah a insum reng thei lo, zah thei loh chhuahin a phone number a dil ta rawih. A beisei loh takin heti hun laia a kum 28 na hmang mek nula to ve tak Melania hian pawmlai nei hemi zana nula dang kalpui bawk Trump-a hi a ring lo va, a dilna hi lo hnarin a phone number a pe duh tlat lo. A duh tak tak a nih chuan ama number pe zawk turin a lo ti. Model nalh leh nula hmeltha a duh duh thlang thei nia inhria Trump-a hian a duh thlu ngang a niang. Melania thil phut chu tlawmah la lovin midang laka a tih ngai loh ang takin a mimal phone number pakhat mai ni lo eng emaw zat chu Melania hi a pe ta hmiah. A hnuah Melania hian hetia a number pe duh lova Trump-a phone number a lo dil let zawk chhan hi hetih hun laia nula mi ve tak Trump-a a rin ngam loh bakah Nula dang tam tak a biak thin te zinga pakhat ve mai nih a duh loh vanga Trump-a'n a duh tak tak leh duh tak tak loh a fiahna a ni tih a sawi. Trump-a phone number pek te chu an en dik a, a office phone number emaw, a staff te phone number emaw ni lovin amah Donald Trump-a number ngei a ni hlawm tih a hre chhuak ta. Trump-a'n fiahna a pal tlang. Party na hmuna an intawn atanga chawlhkar khat hnuah Melania hian pa hausa leh dawlh kai Trump-a hi pangngai taka biain an inhmuh dun dan tur thlengin an sawi kai a. A falin an inhmu ta ngei a, Melania hian a ti mai mai lo. Trump-a mizia hi a rukin a zir chiang ngar ngar a, a pa Victor-a mizia nen a lo in ang hle. Chu chuan a ngainatna a ti zual. Hemi hnu chang hian an inkarah induhtawnna a piang a. Trump-a hi Melania tawnah a luang liam tih hai rual a ni lo, chuvangin an kar thu hi zep reng theih pawh a ni ta lo. Mahse, keitein a zia a thup thei lo ang bawkin hmeltha lawm mi Trump-a'n a zia a thup reng thei bik lo. Melania nena an inchu kha atanga chawlhkar khatna lekah Trump-a leh a bialnu hlui Kara Young te chu an lo inhmu fal leh pek a. Trump-a chenna Trump Tower atanga Kara chhuak lai hi Melania chuan lo hmu fuhin, He pa hian a zia a thlak thei dawn chuang lo a nih hi, tiin an kal thui tak tak hmaa inthen a rawt. An kar a tawp chu a ni ta der mai. Mahse Trump-a hi a theih tawp a insawi fehin Kohhran phuar ngai khawpa an awm loh thu leh a bialnu hlui hian a tanpuina a mamawh avang chauhin a pan a ni tiin a tang a, Melania lakah a inphah hniam. Hetia Trump-a meuh a inphah hniam takah chuan Melania thinlung chu tui angin a nem a, chawlhkar khat a inlak hran hnuah Trump-a changah a bei chhunzawm leh ta a ni. Thil buaithlak ang reng tak a la awm cheu. Trump-a hian phuartu nei dan angin mi pawm lai a ni rih tlat. Hei vang hian vantlang hma a langsar taka inzui an ngam lo. Trump-a leh Melanie te an inchu kha chhoh lai hian Trump-a hi a nupui pahnihna Marla Maple nen an la inthen fel lova. Chutia nula chhuak thar zawk leh tituai nalh zawk a tawn takah chuan thutlukna siam fel thuai a tha tih hriain kum sangkhat zakua sawmkua leh pakua khan a nupui nen hian an inthen fel ta a ni. Melania hi a fing a, a dam khawchhuah nan kawng a insial thiam hle. A bial pathar Trump-a hmingthanna chu thiam taka hmang tangkaiin milar leh challang te nena inhmelhriatna hun remchang atan a hmang a, sumdawnna piah lamah politics huanga huhang ngah te thlengin a hmelhriat chho. Jacqueline Kennedy nen pawh an inkawm ngeih hman hle. Trump-a pawh hian a chhuangin a dah pawimawh thiam hle a, Tipui nikhuaah kalpuiin chhuang takin a thiante hnenah a hmelhriat tir thin a, chu chuan kar lovah khawvela model hlauh tam zual sawmnga zingah Melania hi a hlangkai thuai. Vantlang hriat khawpa an inzui hnuah pawh Melania hian modelling lam a chhunzawm zel a, amaherawh chu a tawn thar Trump atana hun tam zawk pek a duh avangin sawmna lian tham deuh chauh a chhang thin. American magazine hrang hrang In Style Weddings, New York Magazine, Avenue, Philadelphia Style, Vanity Fair leh Vogue phek hma berah a la inlan chhunzawm zel. Kum sangha chakua sumkua leh pakua khan mipui tihlim zawnga programme huaihawt thintu Howard Stern chuan kawmin khumlai zawla an chetzia nen lam tlang deuh deuhin a zawt a, heta tang hian mi ngaihven an hlawh zual. Mahse, khawvelah zawng hmangaihna a dai thin. Kum sanghnih January thla khan Trump-a leh Melania te kar boruak hi chhiain an inhmelma en leh ta tlat. Chanchinbu mite chawtui ber a ni. An inkar thu leh hla an thlalak a darh chuai chuai. Amaherawh chu an boruak that loh lai pawh lo inbe reng thoin thla tam a liam hmain an inhnim hnai chhunzawm leh ta a ni. Trump-a hian Melania hi a duh rum rut. Sualin bosan thin mahsela a hlat rei thei lo va, a tel lovin a awm rei thei lo. Melania a tawn hnuah zet zawng chhun rei thin zan a tawi chuang lo tih chu a nitin hla a ni. Midangin an chhuhsak ang tih hlau takin kum 2002 khan Melania hi a chenna Trump Tower-a invawm lut ve turin a sawm a, ani pawhin a lo aw ve thuai. Run hmun an leng dun ta, mahse dan ang ni lovin. In khata an khawsak nun atanga kum hnih hnu kum 2004 April ni 26 khan Trump-a hian nupui atan a sawm ta rawih. He ni hi Melania piancham pha phak niin ani tan pawh hei aia birthday present hlu hi a awm chuang lo tiin Trump-a sawmna chu a lo rem ti ta a ni. Inneih tin tuahin Melania pawhin inchei lama khawvela lar hat tham Anna Wintour leh Andre Leon Talley te hruaiin mokawr tur zawngin Paris-ah an bazar a. He a mokawr thar nena a inpost na thlalak hi Vogue magazine phek hma berah a chuang vah nghe nghe. Tichuan, kum 2005 January ni 22 khan Palm Beach, Florida awm Episcopal Church of Bethesda-a Anglican service-ah an innei ta a ni. He an inneihna hi Trump atan mo neitu a vawi thum a channa niin Melania tan erawh mo a nei vawi khatna a ni thung. Inneih zawhah Mar-a-Lago Estate-a a lawmna hun after party an buatsaih chu a pui hle a, milar tak tak Heidi Klum, Simon Cowell, Senator Hillary Clinton leh a pasal Bill Clinton te bakah mitpat hmeichhiatna rawngkai thubuai leh thubuai dang zathum vel nei mek P. Diddy te chu a phusa pawl an ni. Zaithiam Billy Joel chuan a hla pakhat chu an inneih lawmna pual hian ka i lekin a sa a, media hrang hrangin he hun hi live in an ti chhuak hlawm a, hemi tuma Melania thuamhnaw inbel hi India pawisa chuan cheng nuai 148 man zet a ni. Kum 2006 March thla khan an pahnih kar bika an fa neih chhun atan mipa neiin a hming atan Barron William Trump an sa a, Barron tih hi Trump-a phuah niin William tih hi Melania phuah a ni thung. US President thlan dawn khan a pasal chu theih tawp chhuahin a campaign pui dawn tih hrilhin amaherawh chu a zawng zawngah ni lovin tul a tih hun te ah chauh a ti thung a, hei hi a chhan ber chu an fapa Barron Trump a awmpui a, a tha thei ang ber inchhungkhur uap lum a duh vang a ni. A pasal kalna apiangah zui zel lo mah se a thaw hlawk hle thung. A chhan chu khawvela model hlawh tam zual sawmnga te zinga lo lang pha tawh hi mi mit ta nalh tawk a, thlalatu te mit fukna ber a ni a. Thlalatu ten a thla la chuai chuaiin hmun tinah a darh a, candidate dangte angin sumsenga invawrh lar an mamawh ve lo. A pasal hi a tling zo angem tih an zawt. Ka phurpui khawp mai. A tih tum ka hria a. America tana a tih theih pawh ka hria. American mipuite hi a hmangaih a, tanpui pawh a duh, a ti. Reform Party presidential nomination atana a pasal ni ta Trump-a a campaign pui lai khan New York Times palai chuan Donald Trump hi president ni ta se enge i tih tur ni ang tiin a zawt a. Melania chuan Betty Ford leh Jackie Kennedy te tih dan entawnin president nupui tih tur ka ti ang, a ti. A chhan dan atang hian a lu thluak a fim tha hle tih a hriat a, hmeltha lungmawli tia palzam ngawt chi a ni lo tih a chiang. CNN in an kawmnaah President nupui a nih chuan hmeichhia leh naupangte tan theihtawp a chhuah tur thu sawiin internet kaltlanga naupang tihnawmnah te thlavang na taka a hauh tur thu a lo sawi lawk tawh nghe nghe. Mahse sawisel a hlawh zui. Republican National Convention a thu a sawi tum a, a thusawi paragraph khat chu kum 2008 Democratic National Convention a Michelle Obama thusawi nen a lo in an deuh chiah chiah avangin a la chhawng ngei niin an hria a. Hemi tuma a thusawi chungchang hi zawh niin Melania chuan a thusawi turte hi amah ngeiin midang puihna a tlem theih ang ber dawng chunga a ziah a nih thu a sawi a. A hnuah Trump-a staff writer Meredith McClever chuan ka mawhphurhna a ni tiin a chhan bawk. Kum 2018-ah Be Best campaign-ah pawh Michelle Obama thusawi ang deuh chiah chiah a la chhawng leh nia puh zui a ni a, an pamphlet sem pawh kum 2014-a Obama hun laia an siam nen a inzul mah mah an ti bawk. Duhtu tam tak an awm rualin duh lotu, ertu leh itsiktu an kat nuk a, a ke chhe sual an chang reng a ni ber. Nawhchi zuara inpuhna Kum 2017 February thla khan British chanchin bular tak Daily Mail neitu Daily Mail leh General Trust te lakah thubuai a theh lut. US President nupui a nih tawh hnu a nih avangin a thubuai theh luh hian ngaihven a hlawh zual. Daily Mail hian kum 2016 August thla khan a chanchin hi ziakin sum tam tak hlawh tura zanlai thleng thleng pawh a mipa ten an koh kal theih. Thla latu ten khawvel hmeichhe zinga a thla an lak nasat ber ni ta tiin modelling a luhchilh lai chungchang an ziak a ni. Melania a lawm lo hle. Dawta inpuh hmingchhiat thubuai theh lutin Daily Mail hi dollar million 150 chawi turin a khing ta. Thenkhat chuan a nihna chang chawia sum siam tumah an puh ve thung. Mahse, tunge hetianga a chhe thei ang bera inpuhna hi tuar dai thei bik ang? UK chanchinbu Daily Mail hian thil dik tawk lo an tarlang a ni tih sawiin thupa an chawi a, court chuan million dollar hnih point kua a chawi tir ta tho. Kum 2017 January ni 20 a United States First Lady a nih hnu pawha Manhattan-a an chenna Trump Tower an chhuahsan lawk lo avangin mi thenkhatin an lo sawisel hman leh tho. Eng dang vang ni lovin Columbia Grammar and Preparatory School la kal mek an fapa Barron-a zirna a laklawh vang a ni tih an hriat hnuah erawh an ngawi dak. An fapa zirna a laklawh loh hnu kum 2017 June ni 11 ah White House, Washington DC-ah an insawn ta a ni. Melania hi US President hlui John Quincy Adams a nupui Lucia Adams hi hnu lama ram danga piang zinga First Lady awm chhun niin US khua leh tui atana pawm chawp zinga US President nupui awm chhun a nih bakah pianpui chunga English hmang lo zinga US President nupui awm chhun a ni bawk. Naupang leh hmeichhia te himna ngai pawimawh tu niin hma pawh a la nasa ve hle. Mahse, vantlang enrawn leh chhui rawn a nih avangin a lakah sawiselna a bang lo. Kum 2028 January thla khan The Wall Street Journal chuan White House-a an insawn hma thla thum chhunga New York, Florida leh Washington inkara a zin kualna senso chu dollar nuai ruk sing sarih sang nga zet niin hei hi a thlak tak Michelle Obama kum khat chhung zinna senso dollar nuai thum leh sing nga aiin a sang zawk fe tih an tarlang. A pasalin khual tha a neih tuma a lo dawnsawn dan tur pawh a kutah dah a ni fo a, tlin takin a hlen thin. Kum 2018 a French President Emmanuel Macron-a'n mikhual tum pawh khan amah hian engkim a ruahman vek a ni. Kum 2018 October thla khan naupang leh an chhungte humhimna chungchang aupui turin a pasal tel lovin Africa ram pali Ghana, Malu, Kenya leh Egypt te a tlawh a, a che phelh lem lo. An ram danin a ken tel avanga Mexico ramri ah naupangte US a awm thei tura an nu leh pa te nena then hran an ngai thin chu tha lo tiin a vei thu a sawi chhuak a. Upbring New Hope Children's Shelter tlawhin he hmuna thawktu doctor, medical staff, social worker leh mithiam te a titi pui bawk. Kum 2019 August ni thuma silai keng mi pakhatin El Paso-a pawisawi lo mi 23 kap hlum a, mi 23 vek a hliam tum khan hliam tuarte thlamuanin a pasal nen damdawi inah an tlawh a. He pawi khawihna a nu leh pa an thahsak nausen chu an enkawl zui tur thu a puang bawk a nih kha. A tum hnih nana US First Lady a ni leh tak hnu hian a tum khatna angin vantlang hmaah a inlan tlem. Hei hi American tam takin ram dang mi US First Lady anga an hmuhna a reh theih loh avanga a thil tih inselna a tawh nasa thin vang a ni. Kumin January ni 20 President atana lak luh an nih hnu lawk khan a pasal nen hian tel phawk thliin a nuai avanga chhiatna namen lo tuartu North Carolina an tlawh a. A hnu lawkah kangmei nasa tuartu California state chhim lam an tlawh leh bawk. Thlahlui March ni thum khan a vawi khat nan Capitol Building-ah ama hovin a neitute phalna la hmasa lova internet-a mi thlalak leh zamawh rawngkai thil vawrh darh lak thlakna tur dan siamin an thu khawm a. Hemi tuma an thurel hi US Senate-in an pawm zui ta a ni. A tir lama kan tarlan tawh angin, sakhaw lamah chuan Catholic niin John F. Kennedy nupui Jacqueline Kennedy hnu lama White House-a Catholic First Lady hmasa ber a ni. Vogue magazine-in a thawmhnaw leh incheina chungchang an zir chiahnaah pawh campaign laia entawn a tum thu a lo sawi tawh. Jacqueline-i nen an duhzawng leh an thawmhnaw neih a inang hle tih an tarlang. An nupa hi inhmeh i ti em?